nó lại hay vẫn lại chú nặc tu cái lama hòn tour bể lối ra căn vai về thung á hay hay à ra hít lối thao anh ấy trắc khó mày ạ tiếng hậu hi anh liền liền hậu hi tiếng hậu hi cần lâu ngó chuan ai zol lama anh hòn thà về thung đó nữa đi hay hay hậu dòng dòng hi cần vài đó nè tầm viếng tu ra ngay là hay thì hiện a then hi a chi tu ra kan da bok nga hay a tha hlom khop mai heng ho hi loi thao an tia pum tha ul khop mai chuan chak lam dewa hei hi be loi la ra lo hi lo mai ol khop mai hay thì hiện huệ tên lo le thina heng ho chu alat te do wangin a lian lian hi ti hian kan lo wanga o e sai ta han voin lama pathum kholama an hoa chuan kai ni kha a hnung lama thai te zon kan du wangin nak tuk zinga dam chuan kan zinga choi hmain kan ho ve thunga chuan na tuk lama ei zol lama kan ho thla ve lenga dam chuan lung len thak don khop maya tiang be hloi ra han mal te hi nuam ve riau ani thang lampang tlai vel khu kan mal so to a he lama po khon a oma chuan hei hi a hmun ber hei lo tur hi tam ro pui mai sia kanin lo seng angemaw ole hei be hloi ra hmuna kan oma tuna hei be hloi ra kan lova hei a ra hi lo tha ve reuh phian a rin ain tihan lo ra phir thui thui maya hei a hmun hi a zau lutuk lo nangin a rin ain a ra tha ve phian maya kan ham lo dawn ani a so ti sawn a awm duai maya a ra chu kai kan vai tran dawn ani chuan hei a tha hom trel khop maya an lo char anga chuanin kan lo kho sa kha kina ron tilang lenga tam nge tam lo te po in lo mudu mai thei boka ba ga in be hloi ra hi hei hi a hrisel khop mai hei amam pal lom mai chuan hem in lo te ho hi heng ho hi heng ho hi bola som ne na bola tui em mai ai hel en ei pon tian cho cho me kan ma ten kan ei muar mai a hang tui le ni lo se lang o he lai te hi lian khop mai ru ham khop mai le không nghe lên hay làm cái gì đấy cái ta ăn lâu rồi liên tục hey chả lom khop mày mi hi tel khát vel hi som nga vel ani mai thaya karin dan chuan ka lo ring sual de mai thei boka hriat lawa hey kan akle nur to ni tian thingtlang pa han chet meu hian chuanin rin ang hi lo ni lo khop mai mo lo ha thak ve khop mai he hian be hloi ra hi ang zong ni leng deuh thak mai ni hi ti hian pui khop mai hi lai te khi be hloi ra mun vek ania chuan he lama hianin he lai lampang hi ta hianin kan lut chhawng a hetlai tangin tian kan vai phayang
hay avar chi te po chi te pol nu mai te yan tui nai em thar lak kani vain tla ya kanan chum hang tui hang kan ho panga fisel em mai don ni chak na hir tuan hela mai yan hay hậu te po hi be loi te kani ma ro chu hele lam hi chu ala tam lu tu lo azam thei ania hei hel helai bor vel hi tam khop maya chuan lo tur bi kar shelo ni tam lu to ka tian kanin la seng don nga mani ti hian rem rem kan sik mok mok mai den aniam dang dai ve ria soi tong khanin tukin jing lama chen an ho chuan ti ni chu kanan hu fual dewa thai ra vel hi heng ho vel hi marcha te hon kan du wang khan na tu lama pathian ram ti chuan zinga kan chuak ve lenga nuam thi ne hey beloi ra kar tengin karon langa ro pui hle mai hey beloi ni tiang te hey tiang te kan pil hey beloi mun vai ni tian kan pil ani beloi mun mo hey azik kan pil wa maya beloi mun ti taka tru khop mai le het ti zong hi kanon lawa beloi ra chu hey alo tam khop mai rin ain kan voi ni ite pui voi ni ite pui thum velania le kan du tok to do na heti hian aba khi chu an ma ni chana kan da ve to do ni an lo vek khan chuanin hun kan hon nem don lu tuka chu wangin aba khi chu an chan puwa la kan da sak ve to nga chuanin voi thum vai vel chu la oma rinai lo ra nem khop mai hei beloi na tlem kan la tel boka chuan hei hi kan hon chho venga du dai ngan siam nga then kan bolanga then kan chu manga then kan kang bokanga chu tiang chuan beloi ra kut pui kan mang don ani ole ti hian tukin zinga khuwa kan ho ve to thung do na ti hian tlam chu kan chhuah san ta kan bor khop mai khe lung len thak don hle mai ei kan ria na tham khania hian bu te tua te kan la zo vek nuwa kar khat le ni vel kan ria nuwa kholam pan ve to don ani lung len thak don hle mai kalkong hi thui khop mai dar kar khat kal vel ania motor hi tlang thelo kong ipina wang hianin ke kal trau kha ngai do na chu wangin muang changin an chhonga
kan tuan na mual te chu kan chhuah san na ngai thina hei ko kan ria na khan ni khu lai tham khu le tu te kan ria na zong chu kan kal sananga kan video te min lo thlir saka comment thatak tak te min lo pek saka min lo share sak turin krom som vek chaw ole in zawa in bye bye vek ule